RT Ralte Collection ah kan lo lawm a che. Tun tumah hian tuirial ram tha zawl a, thla hnih leh kar thum ngawt mai ram kan riah tum a. Riah nana thlam kan hman sak neitu pa ber thlain a min rum thaihna ka rawn ti chhuak leh dawn a. He thil kan tawn tum a ka thianpa pawh tun thlengin nupui fanau te nen dam tha takin an la awm ve zel a ni. Vanneih thlak takin hetiang lampang thil hi keimah tak hi chuan ka hlau lutuk vak lem lo na a, khami tuma ka thianpa erawh kha chuan hlau tak a ni. Amaherawh chu thlam neitute hming erawh chu kan thup ang. Sawi lansak a rem dawn loh avangin thlirtute hriatthiamna ka rawn ngen nghal bawk a ni e. Chutih rualin a hmun hming erawh chu kan tarlang thung ang. Miten ramhuai leh thlahrang chanchin an sawi tum hian kum sangkhat zakua sawmkua leh pakaw kuma ka thianpa nena kan thil tawn kha ka rilruah a lo lang thar leh thin. October thla lai hawl a ni a, ka thian Pathanga nen kan lo tum lawk tawh sa ang chuan ramriahna a Kan mamawh tur tul zualpui te leh buhfai leh sekrek thil eng ilo fahran te chu kan ipte puiah chuan kan khung lawk dun mawlh mawlh a. Be-ai leh lenkhang te pawh chu polythene ah uluk takin kan fun tel bawk a. Scooter select tu brake hrui hlui khawi khawi ah emaw rual u deuh zawk te kan dil kual chu sate nau deuh an awk ve thei mahna tiin kan pai tel bawk a. Sairuk herh leh a fan spare tur a phan tur te pawh a chah palh takin ball but chhe tawh lei te pawh chu hlep thlain kan khung tel bawk a. Mutbu erawh kan thiante thlam hawh tum kan ni bawk a. Kan riahhawhna tur thlam neitute hian mutbu keng buai lo tura min tih avang leh thlamah chuan mutbu na nana chu kan ngah an tih avang chuan kan inthlahrung buai duh ta lo va. Chu lo rengah thlam neitute hi buan ngah lutuk bik vak lo avangin an thar chhuah chhun ang ang te chu in lamah an inphur haw zo tawh a. Lo lama an feh chang pawh hian Thlai tlem a zawng te la in an haw leh mai thin a ni. A tlangpuiin zirtawp nia thlai an lak bak tih loh hi chu an feh ngai meuh tawh lo. Tichuan ka thianpa nen chuan kan mamawh tur ang te chu kan inkhung fel zo tawh bawk a. Kan leng chhuak dun ve ta a. Tichuan thui pawh kan la kal hma chuan kan thianpa Liansanga chuan hnung lam tang chuan min rawn au a. Kan riahna thlam neitute fapa a nih avangin. Tihian a hming thup nan Liansanga kan ti mai dawn a ni. Tichuan Liansanga chuan, Ka zin ka rawn haw chiah a, naktukah chuan ka rawn zui ve thei ang che u, a ti a. Keini chuan, E, that nasat chu kan lo ti a. Thian dun chauha ramhnuai a tal ai chuan pathum nge nge chuan khawhar te pawh a ziaawm deuh ang. Tichuan chumi zan pawh chu rei tak leng chhuak lovin Kan haw thuai a, Sangliana nu leh pa te chu hrilhin kan thianpa Thanga te inah chuan a tuk zinga ramriah kan tum avang chuan thawh ho a ngaih avangin hmun khatah kan riak khawm ta a. A tuk zing hma takah chuan thovin fehhruai motor ah chuan kan chuang ve a. Tichuan tui rial lei bulah chhukin ram tha zawl lam panin kan in ak chhuak ta a. October thlalai hawl hial kan kai tawh a. Zingkarah chuan thlasik khawvawt chu vawt ver ver tak a ni. Mahse keini thian thum chu kan la fit tha zek zawk hlawm bawk a, ipte pui puar pep pawp a ak theuh e ti lo chuan kan kal chak hlawm hle a, reilo te ah kan inkal lum thuai mai bawk a. Darkar khat dawn kan kal hnu chuan khuangkhau lui te pawh chu kan thleng ta reng mai a. He khuangkhau lui hi Zokhawsang ram lam atanga rawn luang thla niin tuirial a pawh a. He tuirial ram tha zawl pan tur hi chuan Khuangkhau lui hi kanin feh kawng hi a kal a ni. Reilo te tui ina kan chawlh hnu chuan kan kal leh nghal a. Darkar khat chuang fe kan kal leh hnu chuan ram tha zawl hmun pawh chu kan thleng ve ta hlawl mai a. Feh kawng atanga hla vak loah kan thianpa te thlam chu a awm a ni. Tichuan thlam te kan han thlen hnu chuan meichhem tumin kan thian pasang lian chu a lo bur nghal chat a. Thlam tui chawina hmanrua awm chhun chhun te chu kengin Thanga chuan tuikhur lam a pan ve bawk a. Kei pawhin chawhmeh tur thlai awm ang ang vai turin ka chhuak ve nghal bawk a. Tichuan tukthuan chu zing lam dar sawm leh a chanve bawr velah chuan kan ei ve hman ta tawk a. A hmain zan hnih riak lekin uchang kan lo zuk vuak tawh avangin helai hmun hi kan lo zu fang lawk tawh a. Kan thianpa Liansanga te lo pelh phei hian uchang va tura tuirial lui kan pan thlak thinna mual cham thla dup mai leh hmun rem zawl duai ti ila awih tlan a ni ber ang chu. Thing hmun leh mau hmun inpawlh a ni a, a hnuai chu a thelh hun mai a. Sava te pawhin an thah nasa hle tih a hriat theih a. Chulai mual cham dup leh thelh hun maiah chuan be ai kam tur chuan kan inzui chhuak ta ṭham ṭham a. Be ai hi 56 lai kan keng a ni. Thanga nen chuan be ai chu 20 ve ve in kan insem a. Liansang erawh a ṭuan te a fum deuh avangin 60 kan ken tir a. Feh kawng aṭang chuan Mual chu a chhuk zawngin kan zawh ta a, minute sawm vel lai kan chhuk hnu chuan tuirial lui pawh kan hmu thei ta. Lui kam ṭiau pho zawl te pawh chu vawm phak lek a ni tawh a. Chulai hmun aṭang chuan be ai chu a let zawngin kan kam chho ta nghauh nghauh a. Liansanga chu a laiah kan ṭan tir a, keini chu Thanga nen chuan a sir tuak tuakah chuan kan ṭang ve bawk a. Hetia be ai kan kam ho hian. Kapna tur hmun hi kan inchan sem thluah mai a, mahni hma zelah kam chho zelin a mual a pharh rem zau bawk a, savaina an thai duhna lai awm deuha kan hriat apiangah chuan kan kam nghauh nghauh zel a, a mual mualin be ai chuan tuam chhuah kan inbeisei a ni. Tichuan be ai chu a awm ang lai laiah chuanin kan kam zo ta a. Tlai lam dar thum leh a chanve ah chuan thlam lamah kan kir leh ta hlawm a, thlam kan thlen chuan zanriah tur kan chhuang nghal a. Chutia zanriah rel te kan peih fel hnu chuan tlai lam dar li leh a chanve a lo ri leh der tawh mai. Zan lama uchang vuak kan tum avang chuan zanriah pawh chu kan kil nghal mai a, tuichawi kawng vela Thing ro te chu kan fawm ho a, put nuam tawk theuh a kan put haw chuan ban chen chen in kan tan leh vek a, patling ban puam tiat leh chawn puar tiat leng lawng a nih avang chuan a vum rui mai. Kan uchang vuak zawh a uchang rep nana kan tih a ni a, a tawk thawkhat viau tura kan ngaih avang chuan Uchang repna tur pher te tahin meipui chunga uchang repna tur te chu kan dawh kang lawk vek bawk a. Chutia kan mamawh leh tul zualpui te chu kan zawh fel hnu chuan khua pawh a thim chiang hle tawh mai. Khawnvar tui leh chempui te cement bag ruak pakhat kan ak chhuak tel bawk a. Light kan nei theuh bawk nen lui kam tiau pho zawl pawh chu kan thleng thla thuai a. Lui kam hrula mau sah awlsamna lai mi chu kan sat nghal bawk a. Mau bati te chu kan siam nghal zung zung a, a phita tur buara chhia kan ken te pawh chu kan fit nghal zung zung a. Darkar khat vel uchang kan vuak hnu chuan kan duh tawk ta rih a, a vawt bawk a ni ang, thlam lam pana kan kir leh pawh chu kan kal chak hlawm hle mai. Then veleh meipui te chu kan chhep sawk sawk a. Kan uchang man te chu pherah chuan kan bun a, kan chap darh a. A in ur nat leh zual nan changel hnahin kan khuh bawk a. Inhem lum pah chuan meizial te chu kan phawrh a, zial zuk pahin kan titi tlang mai mai a. Eng emaw chen meilum aia kan titi hnu chuan mu turin thlamah chuan kan lut tlang ta dial a. Chutianga inlungrual leh hlim tlang taka kar khat chhung ram kan riah hnu chuan sangha, uchang leh sava te pawh chu kan rep khawl ve nel nual tawh a. Chutia nuam ti tlang taka ram kan riah ho dal dal lai chuan a kar hnihna a lo tling ve leh dawn ta reng mai. Chumi kar zir tawp ni chuan Liansang nu leh pa te chu rawn feh in lakher an thur rah an rawn seng a, Liansanga pawh phurhpuia haw ve nghal turin an ti a. A chhan chu a kar leh ah an in an extend dawn vang a ni. Tichuan kan sarep khawl sa te chu hmun thum a thena hmun khat kan hawn tir ve bawk a. Tichuan zir tawp ni chawhnu dar khat leh dar hnih inkar vel bawr chuan Kan zinga riah la chak tak leh haw phur lo zet chungin a nu leh pa te nen chuan min hawsan ta a. Chutia Liansanga leh a nu leh pa te an haw hnu chuan thing ro te kan pu khawl dun a. Tlai dar thum leh chanve velah zanriah kan rel a, dar nga bawr velah zanriah kan ei fel der a, zial zuk chawlh pahin kan thu khawmuang rih a, khua pawh a thim chiang hle tawh a. Muangchangin uchang va tur bawk chuan kan inzui chhuak dun leh ta hnak hnak a. Chutiang chuan zawi zawiin nitin zantin luisa leh sava rep te chu kan khawl ve bek bek zel a. Tichuan a kar leh Sunday a lo herh chhuah chuan ramhnuai mah ni se Sunday chu kan serh ve a. Engmah ti lovin khawiah mah tei chhuak lo chuan thlamah chuan kan mu chawl a. Loh theih loha a rokhawlhna te a awm a nih loh chuan ramhnuai mah ni se Sunday hi chu kan serh a, chawlh hahdam nan kan hmang pah thin bawk a ni. Chutia thlam chhuata kan mu zal chu kan lo muhil a, kan mu tui hle ni tur a ni. Kan har meuh chuan tlai lam dar nga leh chanve vel bawr a lo ni reng tawh mai. Khua te pawh chu a lo thim mup tawh a, saidawi um hmanga kan siam khawnvar tui bati chu ka chhi a. Tichuan eirawng te chu kan bawl a, chawi te kan peih a kan han in ei fel meuh chuan dariat a lo pel der tawh mai. Thut chawlh pah chuan meilum te chu kan ai a, zial zuk pahin kan titi mai mai bawk a. Eng eng emaw sawia meilum ai pah a kan titi luam hnu chuan Dar sawm a lo ri reng tawh mai. Tichuan, mutbu te kai pharin kan mu ta a. Kan mut hnu atanga rei vak loah chuan engemaw tak min mawlh tlat tu awm hian ka hria a. Sei chhuak lem chuang lo chuan mut hmunah chuan ka harh kar reng a. Ka thian Pathanga chu a muhil tawh emaw tih nak laiin a lo la muhil thei bik lo chu niin Saisir zawnga mu in zial chu a tan kai a. I la muhil bik lo ni maw tiin ka va bia a. Ka mut a chhuah teh reng nen enga ti nge maw ni? Ka muhil thei lo reng reng. Eng emaw min mawlh buai tlat tu awm hian ka hria a rawn ti chhuak ta phawng a. Muhil hlei thei lo a kan awm takah chuan eng eng emaw sawi a kan men leh hnu chuan dar 11 pawh a pel hial tawh ang tih vel tur hi a ni tawh a. Mut hmunah chuan thu chhuakin meizial te chu ka tan a, zial chu tum li nga bak ka la pak hman lovang tihah chuan thlam neitupa kan thianpa Sangliana pa aw ngei mai chu na tuar chau aw tih hriat tak hian kan mutna hnuaiah chuan a rawn rum ta mai a. A chang chuan hrawka hnawhtu awm ang mai hian a rawn thaw ri deuh hrawp hrawp ni hian a hriat theih a. Hetiang lampang hi a hlauh phei zawng. Ka hlau teh chiam lem lo nain ngaihthlak erawh a nuam lo hran pa ve hrim hrim. Thawk leh khatah ka thianpa Thanga chu hlau leh mang ang tih hriat tak hian a au ta chiam chiam mai a. A puan sin laia inkhuh chung chuan a lo khur nasa mai chu niin ka thiam ang ang chuan kan thlamuan ve bawk a. A thauah a man laklawh ni tur a ni. A tihngaihna dang vang khawp mai. Inhnuai lam thawm chu a reh ta rih a. Chutia thawm te a reh takah chuan ka thianpa chu a pangte ka han khawih chhin a. A khawsik a lo sang ngei mai. Nachhawkna kan pai ang ang te chu ka eitir zung zung a. Tapa mai chu ka han hawlh nung tha leh a, kan chhem eng leh ta hluah a. Minute nga pawh a la liam hman lovang tihah chuan thlam chhak lamah chuan rum thawm bawk chu a aia nasa zawk mah hian a rawn ri leh ta mai a. Thlam chung te chu lungthila vawm ur ur ang mai hian a rawn ri ur ur mai a. Ka thianpa hlau lutuk chuan awm ngaihna a hre lo a ni ber mai. Chutah kan thla rum thawm chu thlam lei ka zawn lamah chuan a insawn leh ta daih mai. Thlam lei ka tawn tirh chu raptu awm tih hriat tak hian a rawn ri thiap thiap mai a. Mahse thlam kawngka zawn thlen hma chuan a reh leh ta daih mai. Ka thianpa hlau tawngkhawng tawh lutuk chuan puan a inlukhup chungin chet pawh hi a lo che chang ngam tawh lo hi a lo ni a. Ka thianpa chu ka thiam ang tawk tawk chuan ka han hnem a, ka han thlamuan ve tak ngial. Chutia ka thianpa lam hawia ka biak mawlh mawlh reng lai chuan thlam kawngkhar chu a rawn intheh hawng thuai mai. Ka phu chiang lutuk chu ka ding mar zawt ni ber hian ka hria. Chumi hnuah chuan thawm chu a reh zui ta vang vang rih a, thawm chu reh vung vung ringawt mah sela thlam leh chheh vel bawrah chuan chu thla chu a la cham bang tlat ni hian eng emaw ti tak hian hriat theihna hi ka nei tlatin ka inhria a. Hetia thawm a reh vel lai tak hian ka thianpa chu tuilum te ka chhuan sak a, a na chhawkna ei chuan a khawsik chu tuilum a in chuan a chhawk hma deuh turah ka ngai a ni. Chutia kan inbuaipui vel mek lai chuan ben rik thlawp ang mai hian thlam bang thlang lam chu a rawn ri thlawp mai a. Thla rum ri pawh chu a hla tial tial a, tuikhur kawng lamah chuan zawi zawiin a tham ral ta a ni. Tichuan ka thianpa chu hmui duk vek, hmel dang vek khawpin leh mitmeng aa ruai khawp chuan hlauhna chuan a tuam a. Chumi zan teh hrep chu mut pawh mu thei lovin mitthip rum chung leh Luna bur chungin tap zawlah chuan meilum kan ai tlei var ta zak a. Chhun lamah khan lo muhil lo hlauh phei lang chuan chauh pawh a zual ngei ang le. Tichuan a tuk zing khua a lo var chuan chaw te chhumin chawhmeh te ka siam zung zung a. Tichuan hma takah tuk thuan te kan ei a. Kan lenkhang zar te check phawt a. Let leh pah a be ai te en nghal chu kan tum a ni. Chutia lenkhang leh be ai te kan en zawh hnu chuan feh kawng tum pawh kan chhuak chho leh tawh a. Hemi tum hian engmah kan awk lo a ni. Thlam lam pana kan kal mek lai chuan kan veng pa kan naupan lai pawha min duat thei tak mai. Keini pawhin a kan nel em em mai chuan hnung lam atangin min rawn ko a. Zan lama thil thleng te kha a thlam lam atangin a lo hre phak nge mawni dawn ni. Ka thianpa hlautawng khawng lutuk Auri te pawh kha a lo hre thawi te pawh a ni mahna, amah phei chuan a sawi chhuak chuang lem lo na a. Hemi tuma kan veng pa tih chauha ka rawn dahna chhan pakhat chu an thlam hi a inhlat lo avang hian a hming ka sawi chuan miin an rinzawn thiam theih mai dawn avangin ka rawn thup a ni e. Chutia hnung lam atanga min rawn ko ta chu. Leh hawi meuhin kan lo nghak a. In duh leh ka thlam lamah te pawh rawn riak phei rawh u. Pahnih chauha riah zawng inkhua te pawh a har lawm ni, a ti a. Tichuan kan riahna thlam thleng chuan min rawn zui a. A hming hi sawi a rem lem loh avangin kan vengpa kan ti tlawng mai dawn a ni. Tichuan kan vengpa chuan tuiriala kal lawk a tum thu leh a rite nupa nen Tlai lamah an rawn kir leh tur thu a sawi a, zanriah chaw tur te pawh lo chhum a, ei lo rel fel turin min chah nghal bawk a. Tichuan keini pawh chuan riah rih kan la duh avang leh buhfai te kan neih vak tawh lo avang chuan kan aw ve ta a. Chu bakah ka thianpa Thanga chu Ka ngaihtuah deuh tawh avang chuan in ah phei mai pawh chu ka hnial ta lo va, kan insiam sawk sawk a, kan vengpa kal liam hnu chuan a thlang lama insuan lut phei tur chuan kan in ak chhuak ve ta nghal a ni. Chutia kan in ah chhuah a, kalkawnga kan kal mek lai chuan kan veng mi kan rualpui pakhat mahni huana riak tur kan hmu a, radio tak ngial pawh kan pai lo vang chuan khawchhung lampang chanchin te chu kan hriat loh em avang chuan kan zawt a, chu pa chuan kan thianpa Liansanga pa chu accident a a boral thu min hrilh ta mai a, mahse ani chuan engmah hrethiam ve hek lo le, an feh kawng peng lamah chuan min liamsan ta a. Ka thianpa nen chuan mak kan ti dut ngei mai. Mahse kan riahna hmun kan sawn tawh dawn avang chuan kan thla chu a muang huai tho mai. Kan insawnna tur thlam lam pan chuan kan inzui chho ta hnak hnak a. Feh kawng chhak deuh lawk a nih avang chuan rei lo teah thlam pawh chu kan thleng ve ta a. Zial zuk chawlh pahin nam thlakah chuan kan thu chhuak a, kan piah ral chu kan thlir dun vawng vawng a. Awle, tun tum atan chuan khati chin zawng kha ni phawt rih sela, pa tutna hi zan dang remchang hmasa berah upload leh kan tum ang a, chumi hma zawng chu thirtu leh subscriber zawng zawng te kan awmna hmun theuhah Pathianin min veng tawn theuh rawh se.